Voina kan movie en tur chu Redeemer sarni sompali an release kha ani. A movie in tran na chuan mi pakhat parto an ti chu kan hmu a ocean vele in mang tak ani hmel nge nge in khom po ko hrun upadang te kuna pe mai theini ma se ni khat chu in khom biak in le che vela thlen chuan thil danglam a hret tlat maya mi pakhatin pangpar bula thil lo thur lai mu phei chuan arin hlel chu azwal ngei mai chutia biak in le che vela thil thleng mai chu adu lo hle a parto chuan rin hlel na anei awangin pangpar bula thil lo thur tu chu azui nge nge a atopa chuan lui kama afazui thleng nge nge azui pa chu pali in anrun hwalin bek puisa hlir khat chu an zong ani mela chutia apek du mai lo ta ka chuan an kut thak ire nan an manglom ani an thil zon chu ani ataka chuan hlo der ani ma zo topa chuan an kalsan ta a parto chuan chumi pakhung e thak ut thak tuar zo hlim chu azapuya epa mingi Austin ani Austin chuan an ina hruai turin angena an ina vathlen chuan Antonia ina lo welcome Austin hliam Antonia ina mu chuan arap deuhle afupa an bulo ompo chu ruma lu turin ativat bo eno panghi van du thak tak main zeimei mabak alni zui Antonia hi thil lo nei ang tathian a om thruina an omna lai vel po chu mi inan hriang ti a hlau thei hle achan chu an fapatan a poi thei hle don ni a hriat ka ani parto chuan engwanga khang mi ho khan soi sangut chenge an ni le tin azota Austin chuan hudik ala zep hri parto chu in lama chuan a hove a an in avathlen chuan wi thu tamak tak mai ujem sa che na ti ngam tur o makha ti a silai kep silai an tak mai le chuakin silai mo pakhat chau athuna anti virtual papa tumi hnu ama le ama chu a in kap ta a silai mo omna tak mai silai triggerina a chut fu chuan a thidon chiang hle mai amaro chu a chut fu lo chuan pathianin ami te chandam turin aldu ani hi ti in angai mai thrin bok ma se hetila adam chok lo ni chuan hovela ti tu chu azo to angai le mi mai thrin ni kha chu parto chuan mi pali Austin lo be tu te omna chu pan na ya fasoi saklak atumane Austin chuan kil khat tangin alo in vering boka ti chuan an sual tanta andrin ain parto chu alo kher hle andrin angle an lo en ni mangot chu an big lo parto chu ain vor vela ain vor no thei phian bok alandana khian akar ful thei nge tura ka ngai an he vek nuwa chuan an man ro te chula in bikina chuan avata a partoan Antonia te omna akal mek lai chuan ral khata tangin ral thong keng mi eng musa dan local a anron soi saringo tang ti kha a hlau ve deu mi turani film khur hle ma se lagi hera ne wange ni awan ne ni thlenga aron soi selo hlo midang zon ne anang jok ma hle Austin chuan ro chu ama veng him tu le chom dol tur nge tarot maya thuam nei ho laka tang khan veng him turin adu ani achan po mani deva pangpar bula athil lo thuro kha poisa drugs dealer boss ta aloni Austin chuan pui chu adu ta a ma se poisa chu ani tu dik tak ne na kir le turani ina hrilani parto chuan chian ven him nan uk thuruk lui kama awm ti hria ichuan parto chu drugs dealer te omna chuan vakalin bag omna hriat thu avashila ma se bag anlak nuwa chuan an omna city chuan chhuasan nge turani ti in hrilve thung amairo chuan gang leader Petra chuan aring lo hle Petra chuan a hauta chu parto lo man turin hrila parto soidik nge yemti ama ngein avein fiadon ani a hmulo vei chuan ha ngal tur ani tin avokoka bikin le che vel an zong ta a an zon niang po in poisa chu an muder silo
Petra an boss ni bok chuan tha turin thu a peta a an tha ma ri chuan parto chu che thudin a thiam na mangin abul vela om te chu an ching fel le ngala Petra alo ho chuan anaw de lo thivek me mo chuan makti in a sop le a man mo takin a boss om na huna chuan kalin chanchin kim changle zual avakawa tilom dana hian Steve an boss ni bokhi an bek zanber nei tu chu alo ni parto pu ka alu le chuan Astina le Antonia te chu puisa siarin lo boy le a parto wan amma alo soilok to angin puisa chu afain anei tu nena pek le turani atiang khan pek le atuma maso Antonia chuan afa zainan lo lak adu hle maso parto chuan aphal mai lova Petro pek tumin achuak le ngal bok Petra puisa pek turo akal mek lai chuan anu pui naw nei tur sanglai ni om tak chuang ei to chuaka Antonia chu akhongai tatlat me ni valet le in puisa chu Antonia ava petavek meya puk chunga om lai chuan lalpa hian mi chandam turin aladuem ti hriat nia pui thiamna pui thuna a thak chu atile ta a ma se adam chuwa om je chu pathianin mi chandam turin aladu ani tina ani engmozat liam hnuwa chuan parto chuan an che vela dan lova thil thine chu a thir kwala ingli an ti don ti le ani real bol an chu a chir chiang thin bo ni khat chu ar pakhat hi zui ru in drug same factory ava zui lu ta factory atanga an lo chole chuan a zui le ngal amara chu miswal te chuan zui tu an nei ni ti an lo hrenga konga akal lai chuan kong sir le a che vela tang chuan lo kap ngal mi mai kara tanga chuakin mi pakhat insual thiam zet me nen chuan an insual tu na a sira tang phe chuan a modum du nge mai atopa chuan changtu pa nge chu achak le thei shrama parto an carful me wan khik chuan adam zo big lo ania nge azana chuan parto chu pu ka chuan lo le in lui kam apathua chuta chuan Antonia lo kalin adara arun khoya ta takhian parto tun manun kan hu thei ani atun manuna chuan parto le anupui rai por mek chu itnap an lo ni a hunlung che thla tak an mang mek ani mi pakhat alak ran Scorpio ti an kau chuan parto no pui chu na sat takin ngai sa a no te lo chuan a bor vel chu na sat takin manriam tak chuan a soi sa vel ani apasal ma chuan thamlo takin an che kol vela Scorpio na chuan parto chu du thlan tur pani a pe a anu pui chu ama nge hi na thaton nge na tak tur tira ato pathi tir tho du thlan tur avan wang don vele anu pui tur thir reng ai chuan ama nge anu pui rai lai chu ka plum ta ani tuna chuan tun huna kan let le ta a drugs dealer te omna chuan vakalin chuti lai chuan Augustine chu apu ka tang chuan lo tlan chu atum ve mek bok long ruk tuma ma lo lak chuan anei tu ten le drugs dealer ten an lo mu a man tum tam mai ni a sinan chu hlavin tui chung nama lutin pit bo atum le ta a pu ka vakir le chuan Scorpio kan ti mai pa khan alo nga karon mai le a mel ni lom lo tak le rum zet chuan atril afan hala chuti lai mek chuan parto chuan drug factory ti che tumin ma alo le mek bo silai mo po an mang him na ro e an anin visual ho aka lumol mol line visual ho chuan an ka fu thei der lo mai afa nei le le ke atopa chuan guard trouble chu men panchin anok out le ngala right arang thei ang berin an boss ber office avaluta ma se a mo tum lo danin office chu alo om thlat mai an boss ber chu lo om khong ringin che tummi alo a om zia chu mi in an lo tha khal de to ina ani porto chuan
mang ang tak main enge zia ni le ti in angai tur rewa chutia mang ang tak adin mek lai chuan a hnung lama tang chuan anong khong thluto mai ne tun manun aron lang le ngala parto chu Scorpio te ina bang phena lo ding reng maya tun ma chuan Scorpio mel hi Scorpio hi a mel malian ber alo ni thwina chutia Scorpio te a fa in fiam lai chu rem changa la avatha tumani Scorpio fa paluma alu lai chuan arto chuan kalo tuma chute silai a me per che chuan Scorpio fa pa alo chuak che a Scorpio kap lo chuan a fa zawk chu ipal thil thuwa a kap ta ane Scorpio chu lung ngai da le mang an for to pa achana wang chuan ania ewang hin parto chu angai dam thei to lo fani parto chu han harvele chuan biak in bul kotlai chuan alo mutual maya mo phak maya Astina le Antonia te an lo om ve pok Scorpio chuan Astina chu silai pe in ama le ama in kap turin hi a Antonia chu hlawa thlabarin alo awak fak maya chutia om wang chuan Scorpio chuan ati aka ni Astina chuan Scorpio chu ka antum ve ve ro ka ma se atron ala mo deu Scorpio chuan ang zawk tlat mai Scorpio chuan alua aka zoka chuan zamol chu lianta Scorpio chuan Antonia chu Astina silai chula ama le ama in ka chuya asam na sakher mai ti lai chuan parto chuan anupui alo ngai to man le ke ator na te chu shilnon ang main a chuak man le a ti lai chuan Antonia chuan silai na lo thim ve le bo eti Scorpio aril ru ben lai takhian achung to pa ngai chuan nal me in for pa in asilai chu a kik thak saka ti chuan an sual chuan le ber ani le der mai biak in ma a sual le tilo chuan an sual ni sa le a in sual an thiam dum bokania in he to mai atopa chuan parto chuan Scorpio na malpia chuan a pesa foka atlo sok te der mai bo chang tu pa nge chu ading chang so trong le thri maro chu parto chuan tha chu tu hawalowa tha anekin sual kalsana thil that to zo purin so ma pe zo ka chuan a movie chu to ta ane lai chi lai kan ju chu careful le be ki vel hian a bor vel ati sil du le ti hi mai ome